episode 7 nen ran tira chuan hamjo voice gan hratheya chuta chuan hamjo chuan milar mi hosa mi hmel tha chu tiang khopa mi chu kan school a kala chu tu dang ne loing hiung su kania tu nai hian kan inau me kani ati chuan an ina chuan hiung suk le hamjo chu kan mutheya hamjo chu anin balu tuk chu in thlrungin a tipal hiung suk kapi hi inom ngai vak lawa chu wangin atifai thei vak lawa chu baga kepo hei tuna ko hodeu chi che antifai zungzung nge tipa chuan atifai a hingsuk chuan atifai pui ngala amang che he teng om thin tho ni wang hen a hra thiam lu toka hamjo pi le hingsuka nuin an thil ti thin te chu an han soya an thil ti te eng muni te chu an soi hon hu chuan alwin ang hle ti chun hra thiama an thil rin dan zong te thleng po chuan in ang dawa chuta hamjo chu ding hloya hingsuk ila sakhai hra theim chu tia hingsuk chuan hra thei to lo ka thlo ka oma nel ka tia ka satop ani kha atia engai thlachin te ti pa chuan computer a thil eng mani pakha chu play ya chuta chuan ka hla sak chu nia ma se avan nal toi me mati chuan tempo tlem ka da bellom ti chu hrila wow even bon editor bon tak poi ni hi atia hingsuk chuan angai thlak vung vung nu chuan ngoro hatlai khanin thlak thut aron ti chuan kha ba khai za re hlenim ti chu hrilia ni don take ti chu hingsuk po chuan a soi vele ta chu teng vela an han zir hrap nu chuan tlai a hian ani bani chu kan mutheya an kaldun lai chuan hingsuk chu apum chu ri bor bora hamjo chuan ka ti pal lut tuk eitur chung changkha engma ka ngai to lawa chu ti nuwa hamjo pi chuan hingsuk le hamjo local phailai mu chuan boya ron tlan ro hei eitur lo om nia atia hamjo le hingsuk po chuan vakal pheya hamjo pi chuan boya I hren pa hi arela tramang tero ka to pa hi chu hren te hi nga ni ati pa chuan hingsuk chu eitur chu pe ka tuma hingsuk chu rel tram hle ma se eitur chu ai du lawa khami lai khan hamjo khan jin hole a hren te pa ni ang khan ai ve bon ringin alo lungai hle ma se hingsuk chuan a hnar rawang chuan makati hle ya a hren ang tak chuan en ve tran deuh to hingsuk chu akalta atuk zinga chuan hamjo chuan hlal lyrics thar hi alo pe ya hingsuk chuan wow anal lutuk chu ti ngaila naliti mo ka van lom tak ati chuan hingsuk chuan ni zan chung te khan mi jek zo manamo atam si amoi si ti chu soi chuan hamjo chuan ka thlo ko om kanun ne nei mil tur de ong chi hi ka jek thin ti chu hrila an ho lai chuan hingsuk a hne na chuan hamjo chuan practice na salola an lo chuan I rokha thip vekang I rokha thip chuan kan zai ho theilo ne mai kar ni che kan nei to ne practice na hun ti chu hrila hingsuk po chuan ole ka practice na salo nga tia ma se zai le tum chu a rok chu na tatlat me ya hamjo chuan I practice deuh ti na mi ka lo hlai ka na ti chuan hingsuk chuan ai practice deuh lo ma se ani ve hrum do ni nga ti chuan hamjo chuan hei rokhi nem la tok mai ni ya ti na enga moni zai lam pang ti na sa deuh phai chuan a thi vek the chu wangin ti na sat lo tur ina po zirlama se tokin zirang che ti chu hrila ti chuan hingsuk chu ina chongan mutheya a hrut pa chuan aman nun hlui le hamjo chu ainang hle ti po chu hrathiam theya thil le chu ngai tua zai tum chuan a hrok chu thip le ta dora hian a taksa pakhat jok nen chuan alo oma chuta kha hla moi tak mai kha an han sa chuaka ka hrokana to mi lo ti pa ama le man en cheng chuan ka taksa danga kom hemeng ka practice theng chu ti pa chuan a practice ta ril taka lo zai lai chuan kha mai chia bok kha ron lang le ta kanu kha hingsukan om ti hre re lawa kha mai chenu han voin chu zai lam pang exercise le do ni mo thadau kha no ti pa chuan a thil lak man chu pe in akalta atuk zinga chuan hingsuk hamjo le hang chu kan huteya hang chuan hingsuk a thiam chaklu tuk chu makatiya hamjo po chuan I ni thil thuin heting min thiam theine I practice na savio lo mo ti chuan hingsuk chuan practice na swak lo he ka hrok pot thip lo he mi body a hi chuan atia tlailam panga chung ho chukan mutheya an lein mang tha chia hingsuka kalpil vele chuan jin hole a thren te ho chuan on thlenga chuta hamjo hne chuan khaniu ko marpa nen khan inzai du don mi ti zo chuan hamjo chuan boina om mi ti chu lo zota hamjo chuan man ngalin an seisa mai che pakhat po chuan he pa nen hian hingsukan zai dun don chuan du po ka du to lewe ama che khan zai se mo zo kang ti chu lo soya hang hne na chuan
Hamzo chu soi sawe tu chuan an tia Hamzo chung kuta thlak trep chuan mi hian anong kola jin ho le thren ta ho chuan kalta hang chuan Hamzo chu ngeidam te dila chuanin Hamzo chuan angai lo ngeidam ding ngai lo khang ho kha chumo an le chak lo don lo ti chu soi sapa hang chuan khoitlai mani min kalpui theingem ti soi chuan hingsuk tak sadang zo khi dor nga khian lo boya chuta chuan thil ti fai pa hian alo saya thilaron ria kongkhar lampanga ven chu Hamzo hi lo nia anhunga chuan hang chu lo bi ruwa hang po choron chok veleta Hamzo chuan chibei Hamzo ka ni ti chu lo sia hingsuk chuan o himi tak sain voi khat ka mu na mol tuk chu lo in tia pona chuan an thu hawa Hamzo chuan hei hang hi amai na rong kal ngam lowa ka rong kal pui ani hi ti te chu soya engeng munin sei hnu chuan hingsuk chuan an mani kumangza chiani thu chu hrila makan te hleya ekena ka main hnim thrin ti chuan keipo chuan lo ti ve ve ya Hamzo an sei sak bom ka ni ati chuan hang chuan keipo min tir kol char je la ti ya hingsuk ka sei ve ni ya chuan hingsuk chuan kanu ma min sei sa ati ve le chuan a thren te pan hi chuan rap tak me hin tal pheya hingsuk hi mi fel takani newcomer mi fel mi mel thra le mi hausa kan pani hian kanin ang che ti te soya kabula hian ani hi chu a fel em ani tengvel chu hingsuk an hre chuan kalome chu ron ti sapa ye kalome ti chan tin zo chuan in soi kha dikem chu ron ti ya chu dan hoi chho chu Vasco chu lo ne renga Vasco chuan in soi kha dik taro ani em nge dik lo zok min chang thrang chau ati chuan engan soi lai khamo ti chu hingsuk chuan lo zota khani ko marpa kha mi felani ti hi adikem nge dik lo ti chu lo zot non le Hamzo hang le hingsuk chuan dike chun ti ya ani le inu tang khan poisa kha lak sak bok se kha khai ngiom si ati chuan hingsuk chuan a kha te kha chu kanuin ke ma ta turina pe ya tuna min pe tolom ti a hril chuan iti tak takem ti chu Vasco chuan zot le hingsuk chuan o te tak take chu ti ya akal ma chi chuan min momo chuan meron hril don ya chuanin convenience store ngak tu pa no pang nang po hi idu huna merong ko do ni ati pa chuan Vasco chu kalta jin hol le a thren pa pakhat zai tur te chu kan hmutheya chumin de chu music producer chuan a big khian thil hi lo ti sakna sameya an zaina tur enge hlaming hi ni don eng hlange eng muni te chuan seya jin ho chuan zero te lampang eng muni kha chu ni kha ti te chuan seya episode 7 chu to pani